thlir tu te chi bai ule November ni som panga cholni ani a voina enom na mun thewa hun tha in chan kan bei sei US election thukal zel kan thei ang update kan an tum lenge amasa in thlir tu ten min lo hriat sak ula kan du chu news hi kan phak ang tokin kan an khon khom vea kan channel thlir tu te zinga pro Trump le pro Biden kan om ve a chanchin thar hi mun rang ranga tangin kan la khoma achangin Trump chet thatna lam kan chua achangin Biden a chanchin thlir tu ten in lo thli fi manga thudik in hriat kan du angin thlir na rang kan ron chhop chuak thin ani ti kha kan an soi du masa ani tuntruma hian million Maga March nei ani US election a China a enroll thei mai angem ti tele Dominion voting system emo Dominion voting machine thule hla kan ngai thau le don nia November ni som palia putram matan tu te chuan million Maga March an nei don ti kan soi to a keini lama in rin zan an ni lama November ni som pali in rin ni alo khen zet chuan US chu aboi deuh noi ani tabere ni zana tanga tanin tukin thlengin he million Maga March hi an nei mup maya a chan berpo kan soi fo angin tun trum in thana vote ti chingpen vote ruk ti vela an lung oi lo na an lan tir ani ber he Maga March sa hian boina a chuak ngei tura rin lok kha ani a White House atanga block thumna a Proud Boys Trump supporters tele left wing anarchist group ho hi anin tok ta a rin lok angein he Maga March hi anarchist group lam chuan an lo chai boi ta nge yani anin to na lama hian hliam tur anom nuala mi som chuang lai manan ni bok heta anin norna hian putram malama Proud Boys le the Oak Keepers militia group te antela mania ming lo in phua chop anarchist hoven Trump ata na kong zo tu te hi an lo ti buaya ni ber boruak so sang zual adai nu minol pui anon re nuwa President Trump chuan Twitter lama thu awada le a voina Trump rally akal te lo ti boi turin antifa scam an lo langa heng antifa te hian zan lam thlengin poisoi lo nu naw te po beizel turin an ngak le nge yang DC police te kha in na thata ka thokin heng ho hi en liam mai su ati ani anin ton na thil lang sar deu pa deu mai chu antifa lam anarchist te hian fireworks le bottle te chu an king pui te lama an vavoma Trump lam tang te hian du lovin chair chopin an vom phei vele ani pro Trump groups te Freedom Plaza lama an pun khom lai hian left wing activist te chuan lo dan tumin kalkong dalin an lo omani Proud Boys te hi mainstream media chunga an lom lo ti lan tirin Fox News te CNN te chunga an lom lo zia an aw chua puya Keep America Great ti te All About the Trump Train ti te Women for Trump ti te le Trump 2020 Pro-Life, Pro-God, Pro-Gun ti te in an aw na sa hle thilom dan enin Black Lives Matter Antifa te hian lo en liam ve mai se chuan a ran pain boina an siam mel lo viu maya boina chua arin omna berpo an en liam mai lo nge yang ti an rin wanga ni bera an rin lok angein an en liam mai ta lo kha an boina in tan na tak chuni kong zo tu te chuan vote ruk ban san ro tia avin Freedom Plaza White House bulatangin Supreme Court Capitol Hill khleng kong zo in Make America Great Again ti te in an ava Trump halak na le adin na chuan thláwptu an tar lang President Trump chuan ama thlop na aw chua pui tu te hi atlo nge a lukhum sen khomin President Kara chuangin a golf course omna Sterling Virginia kal paina tlo zuai ani far right lam Proud Boys te chu helmet te khomin an tel ve boka Trump supporter te ti boi tumin left wing lampo tle man thok chuak ve boka boina te naw a chuak ani Donald Tarka Jr. West Palm Beach Florida atanga Maga March chatel tura local chuan tun election kha kong tam taka ti ching penani tin media lam hi an dik lo khopa nasa take enrollin Biden a vote turin mitam takan fuya Trump hi an hotak zetani ati
Trump chuan Twitter kal tlangin Maga March chung chang hi asoya Washington DC a sang tam tak pung khomin min thlo pani ngin than dik lo le ti ching pen hi an pom ngai lovang ati le bok Stephen Rocknick Hobab Indiana atanga Maga March tel ve chuan ti hian a soi ve boka President Trump achak lo tia an puang hi thil mak takani Trump kha achak viawa vote amu thlea zana lo reya vote chhiar ti top thuta vote zong Biden lama akal ta dai mayani ti in vote chhiar dan arin hlel thu soi Muslim papakhat chuan Trump a mu dan soin President Trump hian mingo te da chung nun na le vunrong in thliar na hi a thlop hran lo tin Muslim zong misual America ta na boy na siam tu te ani be na du chuni ti na soi Hong Kong American nupa Dennis le Mikami Lam chu Supreme Court kota lominan au vaka China atanga Trump malak na chuan Hong Kong tan hlok na sataka thlena wanga loma au an ni ber soitu angkhan anti-Trump left wing te chuan Maga March hi ti boy tumin an lo ma chhon ngeya mase police le law enforcement ten boruak so sang lutuk tur hi an thunun thei ramani ti chuan US election 2020 a hian China a in rolem ti hi zona om thei ani tatlat mai a chan chu election a an man khol Dominion voting system a hian China thil siamatel ti hriat chua ani tatlat mai ani President Trump chuan Instagram a Dominion voting system company president le CEO ni bok thu soi lai video ron da chuaka chu video wa chuan President le CEO John Paulos chuan kan khol mana hian China thil siama om tia soin Dominion voting system a apart poimo chips chu China siam nge ani ti fin fia anita tiang hi thil om dan ania US election a enroll hi Russia ni lovin China alo ni reng mai theya election thu boy hi chui tur om bel zel don ni te po inalang Dominion voting system hi India rama electronic voting machine EVM kan ti ang chi kha ania United States cha chuan in thani lo vela an man tamper polani tun election bi ka khan state somthum chuangin Dominion voting system hi an hmang ani abik takin Biden ale Trump a vote mu inzat thuak na state Arizona Georgia Michigan North Carolina Nevada le Pennsylvania ate manani a tin Georgia le Michigan bi ka phei chuan election official ten thil fel hlelo om thu an soi nge a mase company lam chuan an pom du talovani zirtop ni khan Dominion company le Department of Homeland Security chuan thu chwa in tom siamin khol lama engma fel lo om lo thu le tun election kha US history a in khan fel fai bertumani thu an soi Trump chuan Twitter kal tlangin Pennsylvania bi ka thil dik lo om ni a hriat chu apuang chuaka a vote mu tur noi ni le sing ni le sang khat zet chu Biden a an pe a vote noi kwa sing li le sang khat zet chu thai bo ni in a soi ma se Twitter chuan hei hi thudik lo ati sak Fox News in a tarlan danin Pennsylvania Arizona Michigan Georgia le state dang then khata vote hi chhiar non turani Fox News vekhian Republican chakna ni thin Antrim County Michigan a thil thleng a report le boka mase tun election a khan Biden a chak thlo mai hetianga Republican bial himangai Biden an ala tathut mai hi an pom theilova thil diklo omin an hretlata ti chuan vote chhiar that ni in Trump vote sang tam tak chu Biden lama akal ti mu chua ani Republican State Senator Lana Theis le Tom Barrett te chuan Michigan Secretary of State Joyce Lynn Benson chu election result anem nge ma in avaya enfia le vek turin an phutani thu boy zong hi soi sen ponilova mase Dominion company le Democrats party hian inzom na an nei ngei ti Fox News chuan tar lang boka claim kan an tar lang ange kumsang ni le sompali khan Clinton Foundation a Dominion hian tum ni lai mai sumalo chung to a Clinton Global Initiative meeting 2014 atan
sum US dollar sing ni le sanga an pe ni tin US dollar singa chu Clinton Foundation tan an pe boka heian Democrat Senator Clinton chung kwa le Dominion Voting System Company in zomna asoi fia mai ome President Trump an Dominion Voting System in 2.7 million z ka vote tura delete tia asoi chu gnews.org chuan a thlawp view maya amalama kan soitak ang khan Pennsylvania state a vote ti chingpen hi atam bera adota New Jersey, Florida, Michigan, New York, Georgia, Ohio, Virginia le state dang som pasari ate vote kal diklaw omni in G chuan atar lang ole tun tumatan chuan du tok le phot tila soitur tam taka oma thuthar a om reng boka kan thiam ang to ken ron update zel kan tum don nia kan channel la subscribe lo te khan khongain lo subscribe ve zel te u clear tu zong zong te in chunga kan lo me